Kalhlen kut kan hmang zo chiah a, zalenna kut. Tichuan, Shavuot lam hma kan pan a, Shavuot chu Kalhlen kut atanga a hapta a chawlhkar Sarihna zawh chiah a ni sawmngana kha a ni a, Pentecost a ni mai anga ni sawmngani ni, ni sawmngani a nih avang an Thlarau Thianghlim dawn ni a ni a. Israel fate zawng zawng Pathianin a rawn uap ni, Thlarau Thianghlim a rawn tuam a, amah ngei a rawn chhukna vana helte nen tih hial a ni a. Khami hun inkarah khanin Kalhlen kut leh khami Shavuot kut kan tih inkarah khan kan awm a, khami hun bi kha hemi ni 44 hun chhung kha Sfirat HaOmer kan nei a. Sfirat HaOmer kan tih chuanin engtikah nge kut a rawn thlen an tih chhinchhiahna turah pawh khanin Buhphala inthawina nen inkungkaih pawh chu ni tho mah sengin tunah englo lamah khanin Shavuot nen inkungkaihna turah khanin ni tinah khanin ni khat a liam tawh, ni hnih a liam tawh, kar khat in kar khat leh ni khat, kar hnih chu a ti khanin kan chhiar chho zel chu a ni a. Kan nghahhlelh berah chu Pathian nena intawn tura kha Thlarau Thianghlim dawnna kha kan nghahhlelh a. Chumina turah chuanin thinlung silfai a ngai a, mahni leh mahni insiam that te hi a lo ngai a, chu chu Sfirat HaOmer hun laiah hian kan tih ber tura chu Tikkun Middot an tih a ni, nungchang hriam siam that. Derek Eretz kan mah leh Torah kan tih a, nungchang tha kha nei a ngai a ni, Torah tha deuha hman thiamna turin, Torah hriat thiam theihna turin. Chuvang chuanin Derek Eretz kan tih ah khan nungchang siam thatna turah khan Mishnah nungchang siam that theihna dan tur inkawhhmuhna pi leh pute thurung chhun in tih nge Pirkei Avot kha nungchang siam thatna turin guideline in kan hmang a, Sabbath ni apiang hian kan chhiar ta a ni. Chumi chungchangah chuan tlem teh ka rawn lut dawn a ni. Minute hun bi kan hun kan nei chhunah hianin. Tihian zawhna insiam dawn ta reng, thil tha hi a hre lo hi kan awm lem lo a, nimahsengin thil tha hi ka ti tum a, ka peihna in a tlin ngang lo a, ka zo ngang lo. Thil tha ka hria nimahseng, inkhawm tur tawngtai tur ka hria nimahseng, ka thachhiatna ka zo lo, ka peih ngang lo. A sawi ngam lo te pawhin awm ang a nimahseng, khami hemi buaina hi tawng lo in awm dawn lo tih hi ka ring a. Chu chu ka student ho in thalai ho in zawhna min rawn siam em? Thil tha chu kan hria alawm, tawngtai te pawh, Torah zir te pawh kan ka hria ka ti chak alawm ni mahse engin ka ti thei ngang lo, ka thachhiatna hi ka zo ka hneh lo va engtin nge ka ti ang? Zawhna a ni. Zawhna tha tak a ni. Chu chu thalai te chauh ni lovin tunah hian nupui duat tur, inchhung in mil deuh a awm tur in tunge hre lo thil tha ni mahse tunge inhau lo? Zu hi a tha lo, tu nge hre lo? Hre lutuk na hawn, ka lo rui em vang a ni na hawn. Nimahsengin, khami hriat avang khan, lai sak avang khan i ngei phah em? A awm lo lai pawh i zu lei tho tho. Enge chumi atanga ka sawi ka ka tar lan duh chu. A zawhna chu tha lutuk chu chu reality a ni. Thil kan hriat a hianin thil tha kan hriat avang hian thil tha tih tih nghalna hi a a piang lo a ni. Min rawn tanpui chu chu aw ni e. Thil tha kan hriat zawng zawng hi kan pu chhuak zo lo. Hna dang a lo awm a ni. Thil tha lo kan hriat pawh kha kan hria a ni mahse kan sim chuang lo. Eiru pawh a tha lo tih kan hria. Officer ho zawng zawng an private life chhung ro tu nge eiru lo? An tlem phian mai thei. Mi in te min sawisel lo pawh a tha lo tih kan hria. Tu nge khatianga in control zo? Mi thik, mi chu mi i chik thikna nei mi chunga a tha lo. Chutiang chu nei lo tu nge ang? Chuvang chuan hriatna hi a tawk lo a ni. Chuvang chuan Torah kan zirah pawh hian a hriatna chauhah khan kan zir kan hria a nih chuanin kan la tla dik dawn lo tih kha i hria ang. Bible changa bo a vaiin ka bai han a bunga chang khami khami ziakah khan nimahse khami khanin righteous person mi felah mi rawn la siam lo. Ani chuan enge le niang a tla cham chu. Tih kha ni, khami point kha ka hawi duh deuh a. Mihring hianin kan nunpui ber leh kan feel ber a hi, emotion, kan feeling a hi. Hei hi a pawimawh a, kan feeling kha a hlim a, kan ngaih a that a, kan hlim chuanin nuam kan ti mai a ni. Fing em em lo mah langin i ngaih a that a, Nuam ti deuh a, feeling of pleasantness hei nei chuanin mi nun nuam kha i ni. Fing em em langin, thinchhe em em ta langin i finna khan hlimna leh lawmna rawn pe dawn lo chuan tih hre rawh. Chuvang chuan mi fel kan nih duh chuanin Lalpa Pathian rawng chu hlim deuhin inbual tur a ni tih a ni. Ivdu et Hashem besimcha, mitzvah gadola liyot besimcha, ein hashchina shora ela mitoch simcha an ti a. Lalpa Pathian chuanin eh chu a hlimte hnenah a awm, Lalpa Pathian chu hlim deuhin a rawn bual rawih tih chuanin thil tha kan hria Pathian thu awi tur a ni tih kan hria ni mahse engin kan tawngtai emaw Pathian thu kan awina hian kan hlim tak tak em tih hi inzawt ang u le. Tuna inkhawm tura rawn kal te pawh hi Pathianin mi rawn hrem palh ang, ka kal lo chuan mei dilah ka tla palh ang, ka nu kan nu a sual em mai ka tawngtai hran lo chuan. Nahan, a nei chuan Ravi a nei nge maw ni ka hrang kaina tura kan nu a mi a kan nu a ka sawi sak dan tur te pawh a sawi chhuak mahna ka chu ngaithla teh ang tia rawn kal te pawh in awm mai thei sin. Hmeichhe lamah pawh kan pa hi ka ka bit lo em mai Pathian i pan mai tawh ngei ka bel mai ang tia rawn kal te pawh in awm mai thei sin. Tu enge ka hriat? Ti awmzia chu hlim vang kher kher a ni em a nih chuan Pathian biakin in rawn kal hi tlakchhamna vang a ni lo maw, hlauthawngna vang a ni lo maw, hlauthawng khan engtin nge i hlim thei ang em, tlakchhamna khatah khan i hlim thei tak tak em? Hlimna chu khawiah nge awm? Famkim lo ah hian hlim thei ang em tih a ni chu zawhna chu. Enge in ngaihdan? Chuvang chuanin Torah zir chu bul tanna tur ni e. Nungchang tha kan nei anga Torah kan zir anga kan Torah kan Torah kan zir a kha, Pathian thu kan zir a, kan hriat a, kan ngaihthlak a kha, kha mi khan hlimna min rawn la pe thei dawn lo a, kan thil hriat a kha, kan thluak a thil hriat a kha, kan hriat a kha, kan thluak atang hian kan thinlungah hei enge in tih thinlung in ti a, thinlungah i lak lo. I thluak atangin heti laiah i pawh thlak ngai. I thil hriat a heti laiah i pawh thlak ngai. Hei hi enge in hria em? Love sign hi enge hemi lem hi ni? Love sign, lung lem. Seder, lung in ti em? Heart hi. Thinlung in ti em? Khawi zawk nge dik zawk? Lung nge thinlung? Thinlung. Thinlung. Yapi, thinlung lem. Thinlung kan tih hunah love sign in hmangaihna an tar lan hunah pawh lem an ziah dawn pawhin thinlung lem hi an ziak thin a ni. A chhan chu love kan tih hunah hianin emotion a ni. Feeling a ni. Reggae a ni. Hei hi a chak zia chu inngaizawng nula ngaihzawn avanga a chan zawh loh avanga inthat mai te, nula duhluat avanga tlangval hrian that dun em em te pawh insual mai, nula inchua rama rama indo mai, Troy leh Sparta te pawh kha Heleni avang khanin aw kum engzat nge an indo? Khatianga indona, a inmil lai inmil lo tirtu, a inmil loh lai inmil tirtu kha eng nge? Power of love tih awm deuh chu power of hate pawh a ni thei. Sura tak tawhna ah chuanin a main point berah chu feeling kan tih hi a ni. Regesh kan tih hi. Chuvang chuan Torah i zir a, i zir vak vak a, Pathian thu i sawi a, Pathian thu i zawm tum a, i thil zawm a leh i thil i thluak i hriat a kha he ti laiah i feel lo chuanin i lak luh lo chuanin i nunpui tak tak tawh lo. Technical mai mai a robot angin Pathian thu i zawm anga nimahse a nunna thlarau nen khan a inpawlh dawn lo. In in inkawp in inkawp dawn lo. Hei hi a ni. Pathian rawngbâwl mi tam takin kan tlak chham chu hei hi a ni. Chuvang chuanin khami feeling a kha, regesh kan tih a kha, kha kha pawimawh a ni. A pawimawh ber pawl a ni. A chhan chu emotion kan tih hi sap ho in a expression an nei a. Kan tel te pawhin an hre lutuk a. Zin enge emotion chu? Rase te bawt energy in motion a ni. A energy kha potential energy a awm lovin a zerem kha, a current kha a luang tur a ni i thisen ah. Tunah hian hla i ngaithla a, i duh zawng tak a nih chuanin i ti hmuh tawp a tho mai ni. Ua fan mawi em hi! Horror film i en a, ramhuai film i thinlung a khawi i hlauh chuan hei! I khat zawk zawk mai. Romantic film i en a, tragic film i en a, aa mittui nen mittui tla zuah zuah. Engati nge i thil en nen khan i in identify a, khami feeling nen khan, a message nen khan i state of mind kha i zawm theih chuanin i thisen khan i taksa zawng zawng i ruh i chang khan a feel mai dawn a ni. Pathian thu i hriat a thil tha i hriat kha khatiang khanin a emotion kha energy kha emo emotion in i thin i thisen zawng zamah leh i ruh i changah luan tir rawh a current kha let it flow tichuanin i Torah kha i nunpui ang. I thisen, i thinlung, i taksa, i ruh i chang zawng zawng pawh in hre mai ang. A awlsam lo a kawng chu. Chuvang chuan nupui nei, i nupui pawh kha feeling nei deuhin engtin nge i en ang? Tips pakhat ka rawn pe ang che. Kar khat ni tin a intih theih chuan a hra a, kar khat ah vawi khat tal emaw a nih loh chuan thla khat ah vawi khat tal emaw, kar hnih ah vawi khat emaw, thla khat ah vawi khat tal tih tum lo. In nu hi a han en teh. Engtin nge i en? Tha deuhin nangmah leh nangmah kha in inngaihtuah rawh. Hmeichhia angin i hmu em? I nupui mai mai ah i hmu em? Nupan hi eng nge tih i hriat chuanin in thlarau kha Gan Eden a pakhat mi pakhat in ni a, hetilai tisa hrang hranga rawn pianga inkawp leh in ni. Thlarau ah khan pakhat i partner, i soul, part of the soul a ni. I thlarau kha pakhat nangmah, amah kha, amah, nangmah bawk a kha amah ah khanin a dang a lang a, amah pawh kha nangmah in a dang a lang a ni. Hei hi ka nupui ni lo keimah ka ni. Mi dangin ka en tur a ni lo, thlarau lamah chuan pumkhat kan ni. Tisa pahnih kan ni. Khami identity ah khan en chhin ta aw langin. Khatiang ngaihdana thil pakhata pumkhata lak duh dan i thiam lo chuan Lalpa Pathian pakhat a ni tih hi a sense kha i man phak lo tin. Chuvang chuanin mihring nihna ah hian chuanin hmeichhia na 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 chu kan duh ang an lo fel lo leh an tawng an duh aia an lo tawng hnem chang te pawh lo awm ang a nin awm deuh an awm chang te pawh a ngaih awm deuh an awm chang te pawh a nimahse chu chu mihring emotion a ni. Spiritual level ah i soul mate zawngah khan en rawh nangmah i nih kha. Nangmah nangmah pawh induh lo viau mah langin i lawm duh, i hlim duh. Nangmah in thil tha zawng zawng leh lawmna leh hlimna i duh ang khanin in nu pawh kha nangmah part of your soul a ni. Amah pawhin a mamawh a ni. Ka mamawh chu ka pe tur a ni. Kei pawhin kan nu hianin mi rawn fak seng ka lawm viau ang tih ka hriat chuanin Love share, kan nu pawh hian ka fak hi me fargen an tia, a mamawh a ni. Ka mamawh zawng zawng atang khan kan nu mamawh kha ka zir chhuak thei a ni. Khami unification kha in nei hunah feeling of oneness kha. Tichuanin Adama chuan an nu chu a pawl a, pakhat an rawn ti ta a, Gaiule. Thlarau lamah. Khami Pathian, chung Pathian remruat, khuanu Samsui chute kha ti a ni tih dan in thupui a nih tawh chu a ni hrim hrim a, kha kha Lalpa Pathianin pakhat kha nangmah i khing lam kha a rawn pek lam kha i hmu tlang em? I hmu tlang tawh em? Hmu mai mai rawh, i thluakin hre rawh ka ti lo, feel rawh. I thinlungah feel rawh. I hmangaihna kha i thisen zungzam zawng zawng a leh I ruh chang pawhin feel rawh se. Khami min hmuh ah khan in nu kha vawi khat tal thla khat tal hi an en hrim teh. E Serkhai ni sahma ah pawh khan tuna ka sawi ang i ngaihtuah phawt ulangin kan nu Rukhaseng Sabbath candle te lo chhia dawhkan te lo phah a chaw te min rawn chhum sak a. Psss. Hmeichhia leh tih tur reng alawm chachhum tur alawm i ti dawn ma in nu chu room service maw boy maw. Khatiang attitude dik lo mai mai ngaihdan, inngaihbel dan a dik lo atang khanin inngaih-nepna tachhum tur reng reng leh nau ek thu tu, hmun phiat tu. Khami tip turah khan Lalpa Pathianin mihring pakhat thlarau a pe a maw? Ama anpui thlarau, Neshama, image of God. Chutiang chu ai robot pawhin a ti thei lo. Hmun phiah mai mai te chu. A Neshama level ah khan a quality kha en rih. Hre mai mai ni loin thinlungah feel rawh. Ama nunna chu ka nunna. A feeling chu ka feeling. Na a tih chuan na ka tih theih loh chuanin a ni a tum khas ka khalih a. I mawl tihna ni. Thlarau finna i tla chho tihna ni. Hemi mai mai pawh homework pakhat ka rawn pe cheu a. In fate pawh an en teh u, engtin nge thu awi bawk si lu hi mihring hi in tih duh chang te pawh awm mai thei. In thu a awi chuan ka ka mam buai ka tha mam buai fel ber mai in lawm em em. Thu awi lo chuan I tiang fak lo hrim pawlh pawlh mak. In nu kha i puh hlum hlum ang. I fapa i, i fanu i, a that leh tawh, rawn en tawh teh. Tih te tawngkam te kan hmang nasa a, tam tak hian. Hmeichhia te pawhin khatiang khan an ti tho. Enge tla cham chu? Lalpa Pathian hianin khawthim a siam a, khaw eng pawh a siam a ni. Thil engkim i hlimna leh lawmna chauhah hianin uniform in a kal thei lo. A chhia pawh tha pawh min rawn pe tel a ni. Hlimna pawh, lungngaihna pawh, buaina pawh balance thiam a ngai. Chuvang chuan i fa chu in fate chu in i thu a awi a, that an that chauh khan i fa bik a ni lo a. Lo piang sual deuhin lo sual phian mah se angin i fa a ni. Chu chu Lalpa Pathianin a rawn enthlak leh a rawn fiahna che ni. Eng nge i rinawmna? In nu chu i hmangaih tak tak nge? In fa a fel lo a, i duang a, a rawn awm lo chuan in nu kha i huat phah mai nge, in pa kha i huat phah mai nge? Thlarau exam vek a ni. Khate kha hmuh tlang ai lo. Inpuh tawn ai chuan lunga rawh engtin nge kan tan dun a, a solution hi Pathian nen i zawng duh lo. I tang rual ang. Chu chu a thul thil lak dan tur zawng i fa hi nangmah vang a ni kha, a chhun che nih kha. A hmel that chuan keimah min rawn chhun ni ang, a fel la chuan a pa chhun, a nu chhun, a nu ang chiah in nun nen in pa nen ngawt. Nausen a rawn pian hi chuan a nu chhun a nia, nakhan a nalh deuh chuan a pa chhun a ni lo maw kan inchu a. A rawn sei den a rawn sual viau chuan a nu ang chiah, a pa ang chiah khan a ti. Chuvang chuanin homework ka pek deuh chu in dam chungin in tih theih chuanin kar tin tih chuanin esekhai sak dawnah te khatiang thinlung kha in put hman chuan a hran leh ka beisei. A chhan chu nupui nei lo lo leng tar te mi engzat nge awm? Nupui an hmangaih takin an nei, hmeithai an thihsan te engzat nge awm? Nang chhungkaw kim takin hlim deuhin Eset Khail te Salom Aleichem te i fate nen sa thei tur sa thei ai leh awm te kha. In nu hlutzia, in fate hlutzia te kha i ngaihtuah ngai em? Ti dus a nih avangin hna kha i sa mai mai nge? Chuvang chuanin Shavuot dawnah hianin nungchang siam that kan tih chuanin thil pakhat chauh kan tih tur a awm. I hre tlem ka ti lo, in hre hnem lutuk tawh. In hriata kha in thinlungah pawthlaiin nunpui rawh u. Ka nunpui rawh min lo ti nung rawh. A feeling kha ti tho rawh. Chhangharh rawh, feel rawh. Michael Jackson-a pawh interview an tihna an zawt a. Lam te hi nasa te hi lam te hi thiam em em engtin nge i lam bik a? Eng nge a sawi? Ka lam mai mai lo. A music hi ka feel a, music nen kan luang khawm. A music, feel the music. Feel tih awmzia chu la lut rawh, i thisen ah luan tir rawh. In nu i hmangaihna chu la lut rawh, i thisen zungzam in hre rawh se, i thawk in hre rawh se, i ruh i chang in hre rawh se. Khatiang kha in lak luh thiam chuanin in nu an fawp deuh Pathian rawn kal a, nunna thaw pek kha ni mai se. Hetiang hi ka zirtir tak tak chuan van ram in tem mai dawn ni ni e. Amah ni mi rawn pek ngai tawh ang chu thleng thleng in thlen na tur ah chuan a se de an zam ang. Thiam zel chu thil hi ngaihvenna hi ni pawh. Technical mai mai routine wise a tih hian in rawn thah tu chu inkhawm tur avang inkhawm tur a ni lo Lalpa Pathian nen inkawm tura kal tur a ni biakna Biak in chu Pathian biakna in a nia i be tak tak rawh Amida pawh be tak tak rawh i mamawh zawng pawh sawi rawh. Chu chu kal dan. Chuvang chuanin thil kan duh zawng kan tih theihna turah chuanin kan hlawhtlinna turah chuan tips pakhat ka hriat chhun chhun ka rawn sawi ang. Thil tha ka hriat chuanin ka thil tha hriata kha ka duh na kha ka ti pung tur a ni, ka ngaihtuah tur a ni, ka ngaihven tur a ni, ka intiphur tur a ni. Chu chu emotion kan tih kha, feeling kha, hit la ha vut an tih kha a ni. Nimahsela khami ah khan lawhtlinna awm ange, a awm chuang lo. A chhan chu khami hit la ha vut, khami phurna kha i neih hunah khanin khami khanin motivation a rawn siam a, khami khan will power tih chak tak tak nei a rawn piang tan chauh a ni. Khami tih chak tak tak na i rawn tih neih hunah khanin i duhthusam chu i rawn bawh zui dawn ta a ni. Nimahsela thil pakhat a la cham a ni. Enge kan tih chuanin nehisut kan tih hi, determination kan tih, will power i nei nimahsela khami will power kha short range a nih chuanin i phur anga i ti hnawk hnawk anga nikhat ni ni zawh i battery kha down leh mai dawn a ni. Chuvang chuan khami determination kha i will power vawng that dan kha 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 zir leh ngai a ni. Khami na turah khanin engtik lai pawh energy in motion kha i reges kha tih thar leh chawr thar tir leh. Tunah hianin hei hi ka tih chuan hlawhtling tai leng a va nuam dawn em tih imagination kha khami hope kha i ti chawr thar i chawr thar tir leh zel dawn a ni. Vawi khat i phur chauh ah khan duh tawk suh. I duhthusam vai bawh zuina tura khami kha chawr thar tir zia rawh. Kha kha nangma thinlunga hnathawhna a ni. Tuna ka sawi chu a ril zia chu ti mai ang, a pawimawh zia chu tawngtaina hi a definition eng nge Halakha ah hianin hria em? Eng nge tawngtaina hi? Halakha ah hianin tawngtaina kan tih definition an pekna ah chuan avodah shabelef an ti a ni. Service of the heart a he mi thinlungah hian nai thawk tur a ni. Khami hemi thinlung a hnai thawh dan tur chu enge kan tih chuanin Lalpa Pathian i be duh maw? Ok, i emotion kha ti phur rawh le, ti tho rawh. In Lalpa in Pathian chu in hmangaih em em tur a ni, i thinlung zawng zawng em ai i thi i nunna pawh pe ngam phal khawpin romantic a ni le dodi velo dodi li ve ne boi kala boi kala sabat marketa. Romantic sign chu thinlung a ni. Lalpa Pathian rawngbawlna tawngtaina dik tak chu from the depth of your heart. Stevie Wonder in hla sak a, I just call to say I love you from the bottom of my heart a tih kha from the bottom of your heart. Avodah Shebalev service of the heart. Emotion hi pawimawh lutuk. Emotion awm lo a, inhmangaihna emotion awm lo a, romantic awm lo a chuan nupa life chu robot pahnih hnathawk khawm building pakhat a cheng mai mai a ni. Tape record dah khawm mai mai ang. Sedan feel lo nungpui lo. Chuvang chuanin heart emotion hi pawimawh lutuk. Romantic te pawh hi a pawimawh a ni. Judaism hi romantic a ni. Sira Selim hi Ketuvim zingah, Holy Writings zingah hian Holy of Holies a ni. Rabbi Akiva sawi danah chuanin nimahsela romantic em em a ni. Lal Solomona'n a complexion nalh deuh, vang deuh kha. dum ber kha ka ngaizawng a, romantic feeling kha nei. An inzawng kual a, ani chuan tunah hianin minute nga vel chu ka nei a. Ka sawi tur hi point pahnih pawimawh deuh deuh ka nei avang hianin minute sawm ka la la mai thei a ka hre lo. Ni le. Sira tho awm en lai hian lusunna ang deuhin kan nei a, lusun tur nge sun lo tur nge tih hi Kabbalist te thlir dan leh apnik let level a apsat mitna ranin kan hriat dan leh kan lak dan hi a inang deuh lo mai thei a, a inkhat kher lo mai thei. Ni e, Talmud-ah chuanin Rabbi Akiva student te sing hnih leh sangli an thih thut avang khan kar thum chhungah kar li, kar thum kar li chhung velah la kawm a thleng khan kha vang khan kan sun a ni. Chu pawh chu kan dem loh a ni ve tho mai a ni. Mahse, engati nge chumi vang chuan sam kan tan lovin e e ti hian an awm maw? Kabbalist te chuanin Sabua thleng alawm an la tan lo. Rabbi Akiva student te sun vang a nih chuanin la Gomer ah ral tawh lo eng a ti ngei ka va nih so chuanin khami min ha kha an la paih chuang lo, an sam pawh an la tan chuang lo lama kha ka hriat a ni. Ka pawt fan hman lo anga Rasei Prakim chauh kha a heading chauh kha ka sawi anga chu chu tuna thil thleng Manipur-ah Pathian khan min rawn duat a sawi ve rawn min tia. Leh China gawk leh Magog ka sawi nen khan ka rawn zawm anga chu chu kan siu tawpna tur a ni dawn tih rawm leh chu ka inzah ta. Rabbi Akiva student ho kha enge an buai dan? A khami mawin an sawi dan ah chuan Rabbi Akiva student ho kha an thih avangin tih chuan Mose Rabbeinu pawh Zawlneite zawng zawnga ropui ber, Rabbi of our Rabbis, the greatest Rabbi, the greatest Prophet kan tih pa pawh kha a thi a, ni 30 i sun em ni? A student ho zawng zawng lak rut lai an thi a ni engzat nge i sun? Rabbi Akiva student chu chu enge an ni eng a ti nge ni 33 i chhun a van fair lo ve. Eliahu zawlnei dam laiah pawh van a chho mai no a haskara ni engzat nge i ti? Holocaust million ruk an thi. Mizoram saw million khat vel chauh an nih saw a population Manipur pawh tlem te a tam deuh hret a. Manipur leh Mizoram million ni chauh an nih chu. Million ru! Yom Saw kan hmang a tawk mai chuan enga tinge Rabbi Akiva student chu ni 33 lai kan sun lap a. Rabbi Yehuda Hanasi leh kum khat alawm kan sun an sun Israel te khan. Mosia kha thla khat alawm an chhung, Israel fate kha. Tunlaiah chuan ni khat chauh Khevra Kadisha ten a nih chuan Rabbi Akiva te chu eng a ti nge? Hrilhfiahna pakhatah chuanin a taksa thih kha ni lo, Rabbi Simon Bar Yochai te rual sang 2000 leh 4000 Torah se bial pe zawng zawng an thawk a bai hat vek te kha an an boral mai kha chu chu an Torah an thihpui a kha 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 ni na kan tih kan sawi. An taksa thi vang a nih chuanin chuti em em sun ngai lo. Chu chu hrilhfiahna pakhat a ni. Nimahse Kabaddi so chuan thil dang daih ah kan la. A chhan chu Rabbi Akiva student te khanin engati nge Rabbi Akiva student chutianga Gadolei Dorot Beze chutianga ropui ho thlarau lama ropui em em te chu engati nge an thih phah an sualna pakhat an dem chu an tihsual an dem chu an inzah tawn lo va an ti a ni. Rabbi Akiva student te chu inzah tawn lo keini ang mai mai mi sual tura kan ngai maw ka dawlai hat dawr an ropui zia kan man phak kan man kan pan phak lo keini angin kan in kan ngai kan ngaih bel a kha hei pawh hi kan sualna pakhat a ni. Eng an inzah tawn lohna ka hriat ngai a ni. An inzah tawn lohna tih awmzia chu an fing lutuk an thiam lutuk a an tawrh a kha an dik vek. Rabbi Akiva in Torah an a zirtir chhawng kha an hre chiang lutuk, an hre hneh lutuk a. Nimahsengin. Le Charei nu duhawm lo takin Rabbi Akiva wanted a ni si a, Rom ten an um ta a. Rabbi Akiva student ten Torah an zir ho kha clarification na tura an chief rabbi kha final decision la tur bak a bunker a awm daih si a, lel seder zanah khan bunker aiin a bihruk avang khan chu chu hrilhfiahna pakhat a ni. Engatinge khawvar lam pawh an hriat lo, engatinge Skirias ma zingah sawi hun pawh an hriat lo, bunker ah window pawh awm lo, a chhan chu wanted a nih kha. Khatiang dinhmun a galut a awm laiah khan clarification awm loh ah khanin zawhna final decision la tur loh ah khan kei chuan Torah Rabbi Akiva in an zir dan mi rawn zirtir a hei a ni a teh pakhat in hei a lawm teh an hriatna kha an suar lutuk a pakhat ngaihdan kha an inpawm sak duh lo va chu zawk chu a ni. Nimahsela an dik a ni. Chutianga thil pakhat chauh i hriat a kha dik lutuk a i ngaih a, midang thil dik midanga awm i pawm duh lohna kha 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 Kabbalah tawngah chuan mawkhin de katnut an ti thluak te, rilru zim. Chuvang chuan khami kha. A tha lutuk. Anni khan khat dang kha an lo buaipui a, an thih chilh avang an tunah hian rilru zau tawrh a kha zir thei turah khanin chung lam atangin permit a kel kawt a kawngpui kha a rawn inhawng a. Tichuan Rabbi Akiva khanin Khatiang sing ching ni leh sang le kha an thih zawhah khanin student panga chhuan bawr tak tak chumi zingah chuan Rabbi Shimon Bar Yochai te hi a lawr khawm a, smicha a pe a, authority a pe a, Mochin de Gadlut kan tih rilru zau taka Torah chhiar dan tur hi kha kha buaipui turin smicha a pe ta a ni. Kan Ravin, hei tuna ka sawi chu Rav Quarters atang ka zir a nia. Tichuanin, amah anni khanin khatiang khan lo thih chilh lo ta sen tun thlengah hian Torah te kan lut a, Mawkhin kha kan la zir thei dawn lo a ni. Ani chuan Nechina kan sawi nen khan ka rawn pawt zawm ang e. Rabbi Akiva in a student te sing ni leh sang nga, sang le, sang le a chan zawh ah khan eng nge zirtirna pek that vek a, ve a hap ta em vek a pawm awm. I hrenawm pa chu nangmah leh nangmah i hmangaih tur angin i hmangaih tur a ni. Nachina kan sawi kha emotion ah khan kan lut leh ta. Mawkhin te kan lut kan te rilru zau kut Torah zau i kut duh chuanin i hrenawm pa kha nangmah leh nangmah i hmangaih angin i hmangaih tur a ni. Chu chu ni a tikun chu. Rilru zim suh i midang kha i midang i ngaihdan kha midang ngaihdan a ni kher lo mai ni. Mahse tha thiam lo ama ngaihdan pawh ngaihdan a ni. Thudik a awm ve a ni. Nang ngaihdan dik i intih em em ang khan ama ngaihdan a bawk an thu dik a awm a ni tih kha rilru zau puiin midangte hi hriatthiamna in en lo. Chu chu ni Rabbi Shimon Bar Yochai te leh a thiante kha Rabbi Akiva in khate kha buaipui ro tih kha. Chu chu ni kan kalkawng dan tur chu rilru zau put.